tun lai chu zin chua lo lai chu in video hi kan siam ngun de hleka zin chua hi angai le thina chung kot tul thil wang te le hi kan sawa thla la te hian thian te nen kan zin chuak fo thina chu wang chuan man hun deuh lai chu in kan da le don ani mi in lo view sak mai baka like le comment te in han da thin te hi kalom thin khop mai bullut thi kan ram sawa a chuanin a mel thapol tak ni in ka sia ke po ka sawangai natania tuna kan ti lan hi bullut chikhat a thla uk chi a sen uk de hlek chi ania hetiang ni lo a thla hring chi hi a om boka a thla hring chi hi kala tong fu ve lawa entika mo chuan la ton fu nge po ka in be sei ve ni vakek hi savamoi deuh mai an nia an hmel hi a za om rawa an rong hi a hring duk pawl devin an hong zang hi kan hawngin a uk deuh boka tin an lu hi a buka an hmoi hi a zum sei vak lawa tuklo te ang bok hianin thing koronga bunei chi an nia sap chuanin dollar ba tan tia an ti chan hi a thla hnuai lama hian bial a om ani awme dollar bial ang dewa zerang a om ani awme ma ro chu a thla hnuai lampang motor hi chuan a thlok a hnuai lama tanga lo hmu fu angai awangin thil hmu har tak chu ni arin om tuklo tia bua hi mizo hian chi sang sang kan leya ei tuklo pa ngai kan hu tamper thin te zo tuklo te le tuna kan ti lan mek tuklo bengong te po hi an ni a mizo te hian enga tinge tuklo bengong khetiang hi kan ti chan o katia an beng hi angong tak tak ni in alang lem lawa sap chuanin blue ear barbet an tia tuklo beng pol an ti maya an vua dik zok mai om mangai o kati an chizia an tla an ratlan an par zutlan vel te han thlir hian bengong chu an ang lawa kan ti wan deuh na ani mai the ni tiang tuklo bengong hi tuklo pa ngai kan bu thin ai hian tle min na te deuh min ka sia chang sen hi an mei hi asena chang sen ti ni ta se a in he zo ka ngem o katia chang sen han ti a sen han hiam hi a om zia ka hret thiam vak lawa ke phei chuan
chang sen hi anu le pa ni nang lova safatam tak hi chu an runga tang hian anu le pa hi hriat sanan har thin khop maya chang sen ero hi chu hriat tam na ol ve na mem chu anu hi a om lam hi a uk le varin a tiala a pai ro chu an om hi uk dal deuh tle sakin a omatin an hnung lam hi a pa chu a moi zawk bawkani an mit hi a var tera maya tu khom vilik te nen po hian an mit join ang khop mai sial kal tlang kham rang hi amoi khop maya puk lian tak tak te po ta hian a oma kan rama tlang sang pani na kan nei lengteng nen hian a in zoma a chhak lama khian lengteng tlang po omani